Trawi zo kalkawngah hei vamur an lo tam khawp mai a, an buk hi in hmu thei ngem aw khi an thlawk sup sup mai hei murlen aw vamur tlang an ti maw ni chumi chu an ta a Trawi zo khawdai lawkah a awm a ni. Khi vamur bu vamur hlir an thlawk sup sup mai. Phone a han zoom hi chu phone a han zoom hi chu duh aiin a fiah lo deuh hlek thin a. Vamur tlang. Trawi zo kan thleng chho tep a. An tam tawh hi en ta en bet. Tam khawp mai khi lai lawk khi trawi zo trawi zo a ni tawh a. Tam lutuk tam lutuk. Tikhian hlum khian buk an sa char char nia khi thar an sa leh dawn hmun hnih velah e hmun hnih mai ni lo. Tam mai an bet thup mai. Trawizo khua Trawizo khua hi Saitual district a awm a ni a, kum sangkhat zakua sawmsarih pathum January ni sawmpathum khan din thar leh a ni a, chumi hma chuan sangkhat zakua sawmpasarih te pawh khan an lo awm tawh a. Rambuai avanga sawikhawm an ni a, tichuan chumi hnuah sangkhat zakua sawmsarih pathumah an din thar leh a ni. Line hi nawm hmel dap dap hle mai a, compound pawh nei tawh a ni. Kuku Trawizo High School a nia, a din kum taka hi. A din kum a inziak lo a. Tiang hi thingtlang ah chuan a pawimawh a. Cycle a rawn inphur ek. Tawihzo khuaah hian in 120 bawr vel a awm a, mihring hi 480 bawr vel an cheng mek bawk a. Hian kawng dungah kawng dungah an intlar phei deuh et et rih a, helai vel chu a vengpui lai tak tak a la ni lo va. Tawihzo khua Tawihzo tih takah a zo vak mai a, a khuap a boruak pawh hi a dai va a dai har mai. Khua pawh hian bei fai hlawm khawp mai helam chhak tlang deuh ho chhungte in a ah. Tlang lam khi chu hran pahin kan kal leh ang a, helam hi kawngpui dung awlsam lam hi tihian fang phei zel phawt ang. Khi lai khi Presbyterian Kohhran biakin a ni a. Troizo Presbyterian biakin biakin an nei nuam an nei tha khawp mai. Gate chhungah hian chuan kan lut lo mai ang a. Kawngpui an maiah te hian biakin an nei a inkhawm vel pawh a nuam a awlsam dawn hi. Ah helai hi kawngpui phei a nia chhak lampang khi chu nakinah a hran pahin kan fang anga chuan kawng thlang lam pawh hi nakinah a hran pahin kan fang leh anga tihian an fang phei zel dawn a ni helam kawng chhak lamah hi dawr lian ve deuh a lo awm a thlang lamah hian dawr lian vak lo a lo awm bawk a. Kawng chhaka biakin rel mek hi UPC biakin a nia UPC biakin tur a nia tihian an rel mek a nia tihian Tawizo khua a kawngpui lung a nia hei hi kawng chhak leh kawng thlangah hian fan tur a la awm a khua hi a zo bawk a a mi cheng te pawh hi eh an ngo phik phek hlawm riau mai a ka hmuh chin tawh ho ah tin an khua hi fai bawk a a nuam khawp mai hei. Tihian tin kawng kawng a kal tlang phei ang tawh chungah hian. Aw tah chungah hian a tlang a tlang a hetiang hual tu hual tu pawhna a kal chho Hei hi tlangah khian. Hemi kawng hi hual tu pawhna ami. Hemi atang hian aw hual tu hetiang kan kal chho. Hemi phei hi mai te rawt a ni na le. Aw an fang kual ange. Nakinah mawi deuhin ka rawn chhuah dawn nia. Saw lai sawn community hall a awm a, yma day an lo hmang a, function an lo hmang a, helam hi an chho zuai ila a, a khawlai dung hi la kal ngai lo te tan an lo hmuh ve a, an fang chhuak hrim hrim ila Tawizo khua. Tawizo khua hi An sawi dan chuan a khaw hming phuah chhan hi tlang lamah khian thing tawi leih leih a tam thin a, thing buk tawi leih leih chumi hming chawi chuan tawi zo tih kha an phuah ta niin an sawi a. Khaw nuam khaw nuam tak chu ni ve dawn hi tawi zo pawh hi. Tin ka awm duhna chi a nihna chhan pakhat chu. Hmun lum, ram lum lutuk a awm hi khaw lum tur hi ka thei lo lutuk a, hetiang ram zo deuh vek vawk boruak zangkhai vawt deuh var ah hian a nuam ka tih zawk a ni kei chu maw. Middle school government middle school tawih zo lai hi luh tlang phal loh chuan tih school area luh tlang phal a ni lo tih mahse school saw a din kum vel va tih lan chian ka duh chiah lut ila min hau ngem aw. Ṭuaizo khua te u, khawtlang hruaitu te u, min lo hrethiam hram hram ula, school saw a din kum vel saw sign board ami saw tih lan ka duh sia, kan va ti lang zuai ang e. Government Middle School Ṭuaizo. Sangkhat zakua sawmkua pakhat kum a din a ni e. Learn to serve school hmun pawh an nei nuam a, a kawh a chhak lam compound pawh school building hrim hrim pawh a tha tha tak a ni nuam school hmun pawh an nei nuam e. Heng a khua. Chhum han zing lo sela saw lai tlang saw tawih tlang a nia chuan hei a bul hnai khua helaiah hian tawih zo khua a awm bawk a kawngpui lam atanga kan thlir kawng chung lampang kha tunah hian kan fang mek a tihian tawih zo hi pangper ang reng pangper ni chiah si lo aw. Tihian awi awi tlan pangper a nia mahse kawng dung pet pet a awm an ni bik lo a thler hran hran a awm a a khua hi a nuam em em tho a ni kawngpui dung et et a intlar a nih loh hian chuanin han vei vahna tur te hi tam a a nuam bik a tin an khua hrim hrim hi. Sawi tak ang khan hei kan kal kual vel a fai khawp mai a, tin an khua hi a mi cheng te pawh hian taima viau ang ka ring. Heng lai chuanin thing hi thing thuk an la hmang nasa a, thing an ngah hlawm khawp mai. Hei theite a hmin lo ni hi rui rawn sur leh mai ang a. Bawia chu a cycle ke lo pawm a ni maw a thep alaw Mama tui hming le ma ma hmangaih zual a maw kan pal kan lo pump sak dawn che mi lo pump sak ang che aw. Hei maw kan lo pump thin ange. Bawia hi a hming chu hmangaih zual a nia hei a cycle ke a lo thep a lo pump ve tau tau kha le ti leh mai sweet ka peng che le hei pawh le. Trawi zo no trawi zo naupang nakin lawka trawi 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 zo tlangval tur te a va khalh hneh sawh hlawm ve a eh eh eu hneh sawh hlawm ve. Vuan loin a rawn khalh phei dawn maw ka ti a. Laipui dawr a lo awm leh a umm he lang rat hei nia keimah tak hi ka lang ngai lo a kawng hnuai lam hi chu a hran pahin kan fang leng a helai hi awime daih an hmanna lampang hi lawn chho ve chhana hall lamah han chho ve phawt ila. Nawm hmel khawp mai e hei tleirawl ho volleyball bag tur a thiam hmel khawp mai kha maw e an zak a ni maw ale hei hian a beng ve dawn em aw tihian a khawchhung hi fang mawlh mawlh zel ang a. Helam atang hianin Trawi zo atang hian Maite a kal thei a chuan hmun tha te pawh kal vek thei a. Saw lai vel saw tawp chu ni deuh mai ang a tawrh a. Lai deuh a phat pheuh lai ka chu. Helai hi a tawp chu ni mai a tihianin kawng kawng hnuai lampang kha ta tang hian kan fang phei nasa lampang saw khua a khaw hmun hi a awih ta pang per deuh a ni nain a awih lem lo a khaw hmun rem deuh tho chu ni e khua hi nuam hrim hrim a khaw fan vel pawh nuam hrim hrim tawi zo khua tawi zo tih a hming a pu zo khawp mai a zo vah mai a ni. Chung zawk hi chu kawngpui atang khan a lang tho a, hnuai zawkah hian phei ta ila. Tawi zo khua hi Aizawl atangin a hla lem lo a, kilometre 85 bawr vel a ni mai a, hetah Keifang atangin Rul chawm rual lung mual pheng chumi dawt leh chiah chu Tawi zo khua hi a ni. Vawiin hu uaima daih a nia, uaima daih hmanna lamah an kal reh duak mai a, khawlaiah mi hmuh tur an vang khawp mai a, khawlai han mi han chhawn chheih vel, naupang han chhawn chheih vel tur pawh an vang khawp mai, uaima daih hmanna lamah an kal reh duak mai a ni, hall ah khian an ri dep dep mai a, an hman nawm hmel khawp mai hian khi lam chhak lampang hi kawngpui kha a nia tin an fang phei zel ang a an tawi zo khua in zin la kal ve ngai lo te pawh tin ka video in lo en hian tawi zo khua in zin ve a ni mai a tiang uluk deuhin video te min lo en sak zel dawn nia. Lai hi biak biakin a awm a eng biakin nge tih inziak lo va chhak lampang chu kawng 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 dung kha a ni deuh ta a chu he lampang hi ah hei vawiin chem a lo tat hliau hliau mai. Tat thiam hmel hle mai a tat leh rawh le vawi le i chem tat lai kha ka lo la ang a zak deuh ni maw. Hei tlangval te hi a dam lo a, a nuin a dam lo a uaima daihna pawh kal ve peih lo a, mahse chem tu chu tat peih tawh a ti a. Khale bawiha sweet ka peng che. Chem khan tat leh ve i tat lai kha ka lo la chin. Aw i zak deuh mi. Kawng thlang lamah khun chuan in a tam lutuk tawh lova tihian a chuan hnuai lam Laipawi khawlaiah tanki lian pui mai lo awm a hei a khua hi. Tui pawh hi an an harsa lem lo a nih hmel a, tui hi han harsa lo phawt mai sela khuaah hian chuan a nuam em em mai a ni. Helai phei hi tikhan ta tang hian la phawt mai la, field lamah khaw kan chhuk thlang a, tawih phul ah kan kal ang hei ti hian chuan saw lai sawn a tawp a lang tawpah sawn kan chho lam chho lam zawngin kan la leng a nakinah. Chhuk phawt ang aw ni chuan. Helai hi Troizo playground field chung khi chu tikhian han kal chilh lo mai a ta tang hi kan la mai dawn e. NK NK ni te inah kan chawl lawk ang hei hi eng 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 mawi tih lungler a khawi hei rah sin te te hi lungler thei ka vawi khat hmuhna e lumler maw lumler thei ka vawi khat hmuhna a rah chu te neuh neuh mahse September thla hmin vel dawn a ni. A rah khi saw in hmu thei ngem aw. Tihian NKNI te inah kan chawl ang a, kan chawl zawh ah Troy phul ah kan kal leh dawn a ni. Chuan phul te kan rawn ti lang a, chumi zawh ah he lamah hian kan chho leh dawn a ni. Troy zo khaw hmun hlui an khaw hmun hlui phul ah kan zu kal leh lawk ang a, kan rawn ti lang he lam hi chumi zawh ah kan chho leng a tichuan hei heng lai vel te pawh hi hmun hi nuam hlawm hrim hrim mai a hmun rem khaw hmun rem khaw nuam tak tin a khua sawi tak ang khan a fai khawp mai a khaw entawn tlak tak pawh an nih ka ring a phul ah kan zu kal dawn a ni hei eee heng lai chu hmun a hmun hi nuam dep dep khawp mai a forest quarter mai umm forest quarter a hlui zawk a nia ah kan hma mi saw Tawi zo khaw hmun hlui an awmna hmasa tun hma chuan phul vek a ni thin a tunah chuan hei di a lo awm ta di in a lo luah lana phul ho kha tiang hi phul vek la ni se chu nawm a nawm dawn hi ui awm hle mai. Atang hianin a chho leh theih mai dawn a ni maw. A hmun hma vel hrim hrim hi chu nawm hi. E khai mawi dep dep ta pawh a ni tak a ni. Khulai phul kawngah khuan Troy zo thlan kual tuna in hman lai mek a ni. Nalh khawp mai. Hei hi Troizo VC House. VC House an nei tha khep khep khawp mai a. Khi lam khi chu kan la chho dawn tho a. He lam atang hi thlir ila. Troizo phul hmun. Saw lam saw kan luh tirhna lam kha ania tihian hei thlir kual ila chhum in a bawh chuk mai a zo bawk a. Tawizo Uaime Dintanni Uaime Golden Jubilee Dintanni ni sawmpanga thlaruk sangkhat zakua 35 lawmni sangkhat ni sawmpanga thlaruk sangkhat zakua 85 lawmna vawkpa Tawizo Branch Uaime Dintanni ni sarih thla sarih sangkhat zakua 73 Member hi 56. Sangkhat zakua 73 ah member 56 a nia hei hi hei chu chhiar har deuh helam hi kan chuang chhuak leng a kawngpui ah kan chhuak chho ang a tichuan a khua chu kan fang chhuak a ni deuh der tawh a a ni deuh tawh mai. Thing in va ngah ve. Helai hi Tawizo Primary School signboard chhir tur awm lo ni maw. Thing an ngah hlawm khawp mai. Heng lai velah hi a veng hi a pui lai deuh ber a ni maw a nawm a nawm reuh hi le a Tawizo khua leilung kan rap ve thei ta nuam hle mai tian kal a kal ngai lohna khua ka kal zel a ka fang zel a nuam tak a ni hei chu helai hi chu a tir lamah kan thlen na tir lampang kha a nia tihian. Chuan a ngaiah ti hian kan let chhuak leh ta chiah a, video te tawi zo kan fanna kha chu ti khan kan duh tawk ang a, kan fang chhuak deuh thawk khat a. Tawi zo khua te Pathian malsawmna lo dawng zel ula, in khua ka rawn fang thei a, ka rawn kal ve thei ka lawm em em a ni. Tikhan video kan duh tawk ang a, ka video mi lo thlir sak tute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi leh e.